Tun video chuanin image formed by a convex mirror ti kan zir ve thung don ni class masa hanin concave mirror ina a image form dan te kan soi to a position song song a chumi hmuna chuan khoi hmuna nge image in siam enge size enge nature kan ti khan chini thei kan ti a real and inverted emo virtual and erect emo khani thei kan ti to kha tro khatiang te kha ani a kha ti dan kam thiam tura ngai la kan thiam lo kan hre thiam lo ni chuanin an zo zel thei kan ti to kha chuanin tun class a ve thung chuanin convex mirror a enge thleng ve thung image an tinge in siam ve thung ti kha kan soi dona chun a rules kha kan soi vek to a rules pa li a oma image siam dan tura kha class masa lama han kan soi to a kan soi le thok ang chip chiar deuh lem lovin am sabera chuanin image kha eng tinge kha convex concave khan soi le lok tela concave fa chuan antina first rule a chuan ray of light parallel principle exists parallel in local ta se chuanin concave mirror a ava in reflect nu khan reflection a tham nu khan focus a che lut le ang ti te khan kan soi ta tro concave fa chuan convex a chuanin a dan a dang ta ni convex mirror a chuanin enge kha a reflecting surface a reflect theina image enge light lo reflect kan tha thiam ang chumo light lo bounce let ti theina lam kha akwal enge akum ma hana pon lam kha ni akum pon lam akum chung lam hi chu engmai reflect thei lo ve thung ani convex mirror a chuan mo chuanin ta chuan nge thleng ka hai hi principle exist lo ni ta se kan soi fi zel to lowang principle exist enge khui ngai enge va fu ti ba kha chu video ma san lo en ve ngai focus oma focus te pokal soi fi zel ram to lo a huna he chon center of curvature om bok ta chuanin convex mirror a chuan enge thleng kha sorry hei chu time focus se chu imaginary ang ni chau to a focus tak tak le center of curvature ta chu helamai na om don achan chu hei hemisphere atanga chut khani wang khan tro chuan enge kha convex mirror a chuanin a rule kha convex mirror a rule chu ray of light hi local ta se principle exists parallel hianin light ray pakhat eng pakhat ani chu eng pakhat hi local ta se hei hi mirror ani miu wangin hei hi mirror ani wangin a lut tlangin focus a lut pop thelo concave fa chuanin a reflect nuwa ti khan focus a ron lut mai ta tro ma se ta chuan a lut tlang thelo a reflect tangai se ta ni ma se eng tin nge reflect kam ti kha it reflects in such a way that it seems to come from the point of focus principal focus helai focus atanga ron chuak ni om tak hian in reflect kan ti kha kan theme first rule a chuan khan kan theme chuan second rule a ve thun chuan enge kha concave fa lo soitela ka ziak lawan concave fa chuanin principal focus paltlanga light ray ron kalin reflection a thlem nuwa principal exists parallel in a ron bounce back thin kan ti ta ni omzia chu helai hi principal focus an ta se tia kal nu kham tia ron sot let kan ti kha e concave mirror a chuan convex mirror a po chu tiang de tho chu nia ma se focus ki han tlang thei lo thung ta ni ani chuan line noi tang ka ro chinang principal focus pal tlang tur om takin lai takal chuan akal tang thei si lo aron sot let le hi principal exist nen hian a parallel lang hei nen hian a parallel lang parallel akha rule number 2 ni second rule chuanin third rule a chuan enge om le kha third rule a chuan center of curvature paltangin light ray ron kalim concave mirror khan enge kha anga ya sotlet le ang kan ti tero concave fa chuan convex a ve thung chuan khu helai hian center of curvature om ta avalu tlang thei si lowa ma se lut tlang tur ni om taka center of curvature zona light ray kal chuan angai ron bounce back ve le ang kan tha thiam em helai center of curvature helai focus khan omzia om to lo a chhunga mi zok su kan ve en don tin an chu convex a chuan a khalo ni le chuna fourth rule a chuan pole helai laia principle exist le engeniang spherical mirror a in
intersect na lai spherical mirror lai tak lai kha pole kan tia p tia kan denote thin kha ni a khalai pole a avakal chuan angle ngai che in a sot let le ang kha chu concave mirror ne an chi angle I equals angle R angle I le angle R in tu kang ti kha alo ni ta ni chumi mang chon image khoya nge inform in tin inform ti kha kan soi do na ni image inform zia chu light ray pahnih tal reflection na thlen hnuwa a intersect na lai kha image a inform na lai kan ti chu ani le do na ni light ray pahnih tal an intersect ngom zia tin a ron kala tin a ron kal lia helai intersection point ro an in seek na lai kha light ray pahnih tal an in seek na lai kha an zong le do na ni ama sabera chuan in rays coming from infinity ha kan soi le don ta ni infinity kan ti chuan in enge allocation big soi omlo khoi lai mo changin light ray ha local hum ta se hei helai hi hei pakhat ti ta se hei adang le ni ta se hei lo po adang tam takan omang pahnih chau hi tuna chu kan ziak langang an ron kal chuan in ni china kan soi ta kan khan focus a khian khi principal focus a chang ron chho ang takhan reflection a zel do na ani chuan in reflection a thlem hnu hian in hei image khong e inform ti kan zon don chuan reflection a thlen hnuwa kha light ray pahnih a intersect na a in sut na hmuna kan ti to khatro a in sut na hmuna han image in siam don kan ti to kha mase hemi light ray reflects pahnih ve han entire hei ar ta ni culture cha se engtika a in meet don lo intersect don lo tro chu wangin helam pangzo kan chui zon ta imaginary line kan draw henglaya hianin in meet thuna ta principal focus a kha ani chuanin rays hi infinity tanga ron kal chuanin principal focus a image in siam don chuan khu point ang lekani ate image kha ani chuan image formation kan zir ren chuan thil pathum kan chui thin engtenge position chu f ani phot enge size chu ate point size chawani highly diminished ani chu chuan nature kan ti chuanin hei helampang image malampanga hei sorry hei tia kan lo zia lo ni ma hei tia zia zel tu hemi spherical mirror veilampanga hian helampanga hian in image in form chon real kan ti a chuan spherical mirror ding lampang atak taka chu a hnunga helampanga image in form hian virtual kan ti a chu wangin hei image hi virtual ani a chuan virtual image ho chu an erect thin atung chho zong in an on thin chu wangin nature chu virtual and erect lo ni kan cha thiam kan chia thian chu Mizo tang anexa kan kal le nga lang chuan chuan convex mirror hian concave ne na adang lam na ta hin alo lang don ta ni kha rays coming from infinity kha chu I focus a concave apo focus ani thota ni chuan infinity lo rap taila rays coming from kan test thawanga anywhere between kan ti da yang between p and infinity tenga omzia chu khoi hmuna po hemi p principal mo p le infinity helai vel bor shima hian image om chuan object om chuan sorry helai vel bor object om shim chuanin image hi a in siam na hmun pakhat chawani chu chin sia oldon lu to convex a chuan entirna c le f in kara hian om tir chinang c le f in karen om tir chinang rule number 1 kan apply ang rule number 1 a chuan hemi parallela kal khan principal axis parallel line a kalim focus atanga ron chhuak ni om takin a bounce back ang kan ti to tro a sot le tang chuanin rule number 2 a chuan principal focus paltang tur anga kalin or center of curvature te pawh ti la
chan chu focus zo khi chu hei hetai in man to wangin intersect thei don lova center of curvature zo kan hmang chinang center of curvature zone kal tur ang om tak sonin light ray karon kal ta se tinge akal don kha avakala angaya ron sot le ang chuan khoi angin intersect tak hei helai point a intersect ro omzia chu ta hian image in siam don ti na line pani in sut na la ya khan chuanin ani chuanin position chu between f and p size enge diminish ama aina te to de he an entawla tro san zong hi diminished chuan nature chu virtual and erect ni mai hei hi ani zel to don chu chu hi convex a chon hriat tur ani vek hemi result a hi anterior nan tuna i kan lo ti le chinang tuna khan c and f in kara kan da ta tro tuna chuanin f a lo da chinang f a kan lo ti chinang atang ron chok om an tak hian reflection a thleng lenga chuanin c zone kan kal tiranga center of curvature c atangin a ron reflect le nga lang so helai a pok hen intersect le ani omzia chu convex mirror ni to phot chuan helai vel bor khoi lai pon object om no se between c and f ani mo f or between f and p pon ni ro se between f and p pon ni ro se between c and f pon ni ro se infinity kha chu focus a kan ti to beyond c pon ni ro se khoi hmuna pon ni se convex mirror a chuan position hi f and p anianga size diminish anianga chuan nature hi virtual in rec ani vek don ti na ni chu kha chu nang mani nin lo test ve ang lo ni te reng em ti vela kha chuan users hi in person a hen omitted ani chu wangin kan soi thui lo menga lo chia tau da hria thiam lo tur om lova concave mirror te changkai em convex mirror po changkai em real life a kan hmang na sa ni ti kha kan soi lang zuai ringotanga chuanin page 11 12 atanga khami numerical zong zong kha omit vekani taksi a chuanin formula chau hi kan soi ve shim shimanga mirrors formula kam ti hiam hi in lo chin sia veng mirror formula hi an eng chaw tur chon local don chong lo ma se objective angemo hemi hian ron zo pal takin 1 by u plus 1 by v equals to 1 by f ani hi in lo chin sia ve shim shimang u enge v enge u chu object distance ani object lak zong pola changa te khan object object kha eng te hlange ti hian lo om ta se ta hianin object om ti taila hei p nia hei focus ania hei center of curvature lon ta ni object hi focus te center of curvature ka rom ta chuan u enge anti chuan hemi p le u object in car hi a distance si zongang 10 centimeter ne chuan u chu 10 centimeter ti na ni mai mase sign convention oma 10 ni rongot lo minus 10 ya mase khan zong kha chu in inge numerical sin ti don chon lo van kan soi kher lo wanga chiang du chal chon min ron zo don ya zon v kan ti chuan image in siama tro concave mirror khan khoilai mo in siam ta aleting zone kan hu china khami image le polling ka rakha v chu ni ve thung image distance chuan f hi enge kan ti chuan focal length chu engom zia p le f in car nok noi ve la chu hemi p le f in car hemi in car le hi focal length chu ni hemi formula khain lo chin chi a shim shimang chuan magnification om le magnification chu engom zia entin nge image kha alo lian sot nge te sot nge object concave mirror iva ena I mean magnify them sathiamem alian sotem ate sotem khami en na kham chut na kham magnification chu ni meta a formula chu
m in kan denote m equals to hi by h tin lo chin chiang hi chu enge hi size of image hi size of object image size divided by object size kha magnification kan ti a om zia chu ei thil pahnih I sem dawna tro I divide dawna tro number inang om entirnan eng 1 alo chhuah chuan enge om zia number inang I divide chuan 1 chhuak chin 2 by 2 te hi 1 3 by 3 te hi 1 99 by 99 chu 1 om zia chu 1 magnification hi 1 ani chuan image size le object size hi a in chen chia an in chen chia tina kan hre thiam em chuan ni le m hi greater than 1 alo ni chuan 1 aya len chuan enge 4 by 2 equals to 2 hei 1 aina lian tro 3 by 2 equals to 1.5 1 aina lian eng huna nge a result e 1 aya len trim a numerator len zok a piang hianin a result hi 1 aina lian thin ang tro chu tiang chi chuanin tunami magnification formula po hianin m hi 1 aya len chuan om zia chu rap abu translate thai lok ang m hi greater than 1 1 aya len chon om zia chu formula lo entela 1 m equals to hi by h hi hi image size ani a h hi object size ani a greater than 1 ani chuan h dash hi te kalo te h dash h dash hi alian zok tina image size alian zok apiang khan m is greater than 1 zona lo zot thei che magnification is greater than 1, then what can you tell about the size of the image and the object upon the thani object image size le object size akan enga soi thei isoi thei chu image size kha object size angal lian zok ti hemi tang hen sha thai chu tiang je chona reverse m hi greater than equals to sign ta kalo da sorry chu pa ngai la m is lesser than 1 lo ti tai la magnification value hi 1 I na lo te chuan in omzia chu object size hi by h object size alian zok numerator denominator rational number renga anwai zok alen chuan a result kha less than 1 ani chin tro chuwangin m is less than 1 ani chuanin object size hi image size I in ate zok object size is smaller image size is bigger image is bigger object is smaller kan ti thayang an thathiam em kan kha mirror formula le magnification chung chan chu alo ni le ta a ti khan reflection chu kan soi zowa chin sia tura tamlo khop mai omit a tamlu tuka reflection a chuan in chin sia ngai chu mirror chi sang sang te plane mirror oma spherical mirror so oma chuan in so that chun image formation hi in shet ne ngai ta ni alo chu le nge exam ha po image formed by concave mirror in thiamanga image formed by convex mirror in thiamanga position chuan science le nature kham pathum te khain thre vekanga chuanin chuba ka lo chole the chu rules te kharon chho ve le theya chu thil chin che chu thum chili ba kom lo ni kan zir to china han on next refraction kan zir le do na thank you